Junior chu nula fel tak mai ani a ma se van doi thak deuh mai hian Junior chu atong thei tlat lo mai a chan chu anau pan lain amit mua nge anu boral lai a mu wangani aron puitin chau nu thleng po in mang chia chuan Junior ni chu ati boi chhun zom zela ina a hokunga chuan Junior ni chuan anu shon chu a mua anu shon chuan Junior ni hnena chuan apa in sumle pailama boina atu awanga anu school chu poisa an hmuna turatan an shalangai tur thu hi aron shila ma se Junior ni chuan anu shon hnena chuan kutzai zirin apa chuan sumle pailama harsat na tok poni se anu school chu athunei na hnuai om ani lo thule adu duwa ati kwal tur ani lo thu chu alo shila ma se anu shon chuan Junior ni hnena chuan athu ani lova anu la ani se aboral to a chu wangin apa chuan thutluk na asiam dim diam to thu chu soin Junior ni phalna chu an deal ani lova ashil ve mai zo kani thu chu ashil leta Junior ni chu apa muturin company lam chu apan ngala ma se driver chuan an company lam chu pan mai lovin ram hnuai lam chu apan puita dei mai chuta misual rual chuan ronnang chingin hnim hlum hi an hnim tira Junior ni chu hotel room pakhata hian ron har chuakin anu shon wanli chuan anin remna siam puitu tur investor pakhat nena chuan ki ka chu ape a chu ki ka chu Junior ni omna hmun chu ani investor pa nena chuan a fanu chu apeta a ma se investor pa in Junior ni omna pindan a han thlen chho chuan tuma reng a hmulova Junior ni chu wardrobe chunga hian alo biru dei mai rem chang masabera chuan Junior ni chu rang takin pindan chunga tang chuan atlan chuak ngala misual ho chuan anung lama anron chhun zom ngal bok chutia mang taka Junior ni atlan chiat lai chuan hotel na thok pakhat chuan Junior chu mun pakhata hian abiruk tira sindang laulang chhun zom ngalin gaming Billionaire sumdong house tak mai chu aron langa ani po chu an elpui asum don puite chuan ti chia tumin na satakin tha an tho mek bok chuta guminga chu mei chia ne na che kholo angalan tir tumin ruah manna misual ho chuan an siama Junior ni kha guminga pindana chuan an lo nam lut chu ni in ani nen chuan ti ming chiat ngei chu an tum ni in alangta Junior ni chuan a phone a chuan zui me kani thule chanpuina amamo thu chu aziaka ma se guminga chu damdoya an shairuya wang chuan a omdan chu diglovin abuai hle mai Junior ni chu chuak ngal turin atia Junior ni chuan chuasan mai chu a she tak zet guming point damdoya an shaina chu ne ngei tum chuan a beve tranga Junior ni chuan a thei topin guming chu lodan atum ve bok an pani chuan khuma te in bo thlunok nokin chuti an cheta live chu camera hian an lo laru reng maya Junior chuan guminga chu namson nga lopin ani po chu achat hazuya Junior ni chu rang takin atan chuak zui ngalani atuka chuan guming chuan an company chu ron thlengin apa du da nanga IO chairman thar an ruat ani tur chu ania media lamte point an lo puang chuak chur mai guming chuan board member hote chu a hmuwa an zinga chuan apate gu honga po atel ve bok gu hongan company a thunei na zong akeng ko ang ti chu a hlau thong ema ma se guming chuan chairman ni tura an du lo thu soinan chuan in mu khom dot le chu aruat ta zoka vote manga in thlan tur ani awangin gu hong chuan a ma zana guming le Junior te omdun live video an la ka chu guminga ti phing chia tum nan man atum ta a Junior ni po apa nena chuan lo zual ko na samain anu shonin ama ati dan zong le an investor te hna hlan atum dan zong te chu zaizir chuan alo shila ma se atong theizok na chu loin soithiam zungin alo phamar char thung Junior ni pa po chuan a fanu thu soi ain anu puithar wan li thu soi chu arin sakta zoka chuta Junior ni thinrem chuan wan li chu a khoi tamai a che dan chuan apa po chu a thong nge maya wan li chuan chapur chung hian ain soithiam zunga apa chuan Junior ni chu chuak ngal turin ati anuwa chuan anu pui hnena chuan a fanu thu soi chu thudik ani le ni lo chu a zot chianga ma se wan li chuan Junior ni khan ani lo lam zongin angaya
ama na atum dan chuan junior ni chu sumdon na an investor pa tur chuan nupui atan nei atua an chung kwa ne na anin soirem thei ani hlo chuan an company ta na nem hnan puina tur a om thei don thu chu ashila junior ni pa po chuan tha ati mel viau chuti lai tak chuan junior ni kha ron lut le in apa hne na chuan anu school khashal atumem ni ti in arun zota apa chuan sumle pailama an tlak chiat thule sum an mamo thute alova anom theile changkai vaklo te chu ti rala sum mu na tamtheang ber an ngei tu atul thu chu alo shila junior ni chuan chutianga rilru aput na chana chuan anu puizak theilo tak chu ani ti soin apa chuan junior ni chu abeng hoi suka a ina tanga chuak ngal turin atiram mar bokani chuta afanu pakhat zok yu chuan apa nena chuan junior le billionaire pakhat nena an video larda hluai mai chu aron hmu tira lelama gu hong chuan guming chulo bia in an video larda hluai chu an company tan chana nasatak ani theitur thu hi alo shil guming a chuan apate nena chuan eng video chung change a soiti chu azota ma se a hnuwa chuan hre chuak le in guming chuan ol samte in anupui hual nena pindan chungril an hun man dan a viral thu chu a soita zoka guming chuan apate nena chuan chutianga lauti tu chu tu chiang ani zong chuak turin atia akhin ngal don thu a soibok ma se gu hong chuan tunge anupui hual chu ani reng renga tia zo chuan guming chuan junior ni chungchang chu a soya mi pui ma puan zar ero atum lo thu ashil guming chuan anaute nena chuan junior ni chungchang engkim chu azon chhuwa tira a hne na hruai ngal tur hian atibok lelama wan li chuan anaute hau hruai chuan atum hni nan junior ni chu aruk bautir le ta a investor nena bok khan hlan le atumani guming point junior ni chen na hmun an hril na lam chu alo pan ve mek boka junior ni po investor pa chuan car chunga chuan sual lui alo tum ve ngat bok ma se vanei thak de umain junior ni chu atlan chuak thei hlo maya tlan zelin ahma chuan guming a chu ahmu ani chuan ron pui vatin junior ni khoi boi lo tum tu ti hau chu atuk zal ta hloma guming a chuan junior ni launa te chu hre thiamin ahma thil thleng ta te kha a hre chuak uara guming chuan junior ni hnena chuan ahma zan lama ami se pa kha ani thu a shil hnu chuan junior ni po chu a tho huai mai junior ni chuan ringve ngalin guming chuan in biak an ngai thule thil poimo tak soidun tur an nei thu chu ashila junior ni chuan pom ngalin guming chu azui ve a guming chuan in mel shia tirna te nein video wanga azom na achia thu chu ashila an pani thatla na tur zokin in hual na lem an ne tul don thu te asoibok atira chuan junior chuan guming arwa man na chu adu lova guming chuan sumdon na inrem na tur ang dewangai turin atia ai ngei tu chung chuan guming chu tukverlam hoi chuan alo dinga junior ni chu a message dona wang chuan ding hluain guming a in herle chia chu junior ni alo omto ha ulova a huai sen lutuk chu guming po chuan mak ati hial zokani junior chuan man mo takin school lam chu alo pan ngala nu le paten school chu shal lau tura an du awangin an lo pung khomani a chan po no pangte zinga a chhezonga ngong anei palan hlawa junior ni chuan ani po chu school a chuan zirtir tu ve thawani thu chu shilin tin school nei tu fanu ani boka ani chuan engkim alo boy pui fel vek don thu chu ashila nu pakhat chuan loring ngalin arang theang bera an boy na chu chinfel sak ngei arin thu chu alo shil ve boka theitop chuin junior ni chuan anu school shalo dan tur chu angai tu ata a ti dan thar ngai tu chuak zukin guminga chen hmuna chuan vakal chu atum ta a junior ni chu guminga chen hmuna chuan thleng felin thil om dan te guming chu ashila an school omna ram chu khul sak mai turin ati ti chuan anin adu danangin in hual na lem contract chu assign ang ti asoi boka guming chuan anin rem na tiam chung chau ram chu a leidon sak thu ashila chu tiang ang chuan junior po chuan alo rem ti ve mai bokani contract te an sign zo fel nu chuan guming chuan adan le dun zam te chu junior nena chuan ashil chianga aom le om lo huna alo om dan tureng kim mai ba ka an chung ko chan chin te a in chunga chuan apwal bi ka pindan asiam tur thu te ma se thiang lo pakhat a oma chu chu
ami malpin dan chunga chuan alu ve chu arem tilovani junior ni chu guming ina chuan ain suan luta a guming chuan junior ni chu apu hnena chuan in hmel hriat tirna nei turin alo hruaya apu ron kalma chuan a om dan le chet dan film kurle tur chuan a hril mol molani che sual haulo tur chuan avolok na saboka apu chu ron thlengin ani chuan an chung ko mel ma fanu ne na inzom na nei adu lo thu chu ashila mana tang to in anni company nen chuan an lo in hal to sa hi alo nia guming chuan anin hual thu an puang zar ni chuan junior ni te company tlak chena bul in tan turpo ani thei thu te ashil ve boka junior ni ne na an lo in hual thei hlo te ni chuan junior ni pa company thunun theina po an hlo chu mai thei thu te chu guming chuan asoi boka atu pathu soya wang chuan pu ber po chu a hlim mel viau mai ma se apu chuan junior ni pa company a hne chu theni chuan junior ni ne na anin kar chu ati top ngal anga yang ti in guming chu ashila apu thu soi chu guming po chuan a thlop mel viau mai